Granny part 2 na kan lo thleng le ta clear tu te mani chawa in mai lovin khonga in atam the ang ber hne na min lo share sak turin kan in ngen masa ni chutia rogro in tlan chet na tura hmu mai lo wang chuan Jasmine pi in hlui ina chuan alut ta in chunga lu hnu chuan a torchlight kenin in chung te chu an en kwal vela in chung chu abalin maimom ril te po atam hle alu na in chunga khan ama lo midang anom vengi om velo ti sha tumin in chung te chu an en kwal vela ama lo midang tu ma a hmu tak lo wang chuan ru pa po a tho aveng hwaya zanin chu ta hian kabiru anga naktuk zinga ka chhuak le mayang ti ril rupu chuan an kal kwal vela tukver zona chuan dingin ama tu police te chuan helai thleng aron zui nge zui lo ti te chu an en kwal vela ma se tu man anon zong chhun zom lo ti a hmu chuan abula cher tlu chu tungin a thuta rokrupa thlamuang taka thutlai chuan a hnung lama Jasmine pi chuan alo en renga chuti lai tak chuan mai chano pang trapri ni om tak chu a heta a torchlight chuan an en kwal vela mai chano pang pakhat korsen ha chu mun thim taka dinga atap chu awa hmu ehe tu manam lo mokathia ngati nge tra le min hmu ni chiang mai kati bang vat lo ni chuan anu le patin an hrianga boina tamzo ka chhuak palang hey boi khongai nu le pate boi hey khoi kal don ngati nge kan chiat de le anu le pate bulak kal don ni mo rugrupa po kha no pang kursen ha tan chet na lampan chuan thom dim takin akala rugrupa chuan kha no pang trapri thom chu zui zelin room phakata hian avaluta amai ro chu room dang kan le na chuan kha thomri kha aron chhuana ni in a hria chu wangin kha room kongka lam chu panin room danga alut le room kila chuan kha no pang bop kha dingin alo trap le hey tingei tra khoi nu le pa tian nom hey pui khoi nu le pa te kha no pang mel rap om tak a hmu chuan rugrupa chu rang takin a tlan chhia ma se engemani apal awangin leichara chuan a tlut chora a hoi kwal vel chuan tukver zona Peter rap om tak loading ren mai chu a hmu
rukru chu tlan chiat tumin kongka hon atuma mase kongka chu ahon thei ta reng reng lo mai a khongain hong te u min pui te u khongain hong sam te u min than tumania khongain lo hong te u khongain Nilo, Nilo, Nilo. Thật lâu sắm rồi, Nilo. Nilo, kong ka chu aron in hon thuta. Chu thil chu rugru chuan rem changa la in arang the ang berin atlan chenga la. Ahun taka kongka lo hong tu kha nau pang thla kha tu dang nilovin Jasmine thla ani a ani chuan rugrupa chu achan him hlawa ma se tun thlengin anu nga in kha api ina khan ala tap reng ani